lo nei le huan thlawh hi lawnga thawh ha ngai reng emaw ti chuan ishe sual hle ani vo in hian thiamna thar hmanga lo nei dan I enang u he tractor mel tha le chak tak hi New Holland T7 Series ani a rong pawl mawi tak mai hi hmu anuam sakria ringot lo thil rit tak tak hnuk thei tura duan khawl chak tak ani a hnunga thil I hmu saw Forage Harvester ani hnim le thlai te saw fel fai takin a ziat toya khawl hmangin a thiar ngal vek ani tractor hi kum sang khat zakwa khawvel a changkang manchan ani to a mahse tuna mi te hi chu khawl changkang to tak GPS thleng a man thei ani to aman lam hi han soi lek ila he tractor thar man hi atlem bera Cheng Nuai za som hni panga atanga nuai za hni som chuang zet ani alian le changkang zualte chu Cheng Nuai za hni som nga chuang hial ani lawnga thawh ngai mia lo le thiamna thar hmanga lo nei dan chu hetiang hi ani he tractor hi New Holland Tractor T7 Series vel ani na atho dan hi silage harvesting anti run cho atan thlai hnim hi an ziat toya trailer a athun halani athar chu Cheng Nuai za som hni achanga zathum in carvel ani tlang puya India poisa a chutin New Holland hi kum za som hni panga chuang zet khawl siam lama lo hming thang to ani hi travelling rain gun irrigation system ania thawh hma nei tu tana hadam thlak tak tui kap chuak tu khawl lian le chak tak ani he gun hian tui hi meter somnga chuang hla a kap thea wa su rang mai mawi le tha in tui asem chuak thin tui her kwalna thir lian taka hian hrui thun ani tui aron lu rual hian khawl hian zoi muangin hrui kha thawh hma nei tu in tui do chon kwa ngai mia lovin wan chung hun tina tui a in zat che in asem chuak kek the ani